Hello hello vawiin hi ni 16 March ania Thursday chuan ui beng chheng lutuk umm tunah hianin nak tuk tuk leh nak tip a kan chapchar kut kalkat mizo tena kan chapchar kut hmanna tur mau eng eng emawni cheina tur decoration lampang u zualbawi in min rawn sawm a chu chu kan zawng lawk dawn a bag bagan lampang saw lamah Baliganj side a nih chu bag bagan a ni em ka sawi thiam fiah thiam chiah lo chuan tihian house ah ka phei anga a ni a hna bang a house ah min lo nghak dawn a house atangin kan kal dun dawn a ni chu chuan vawiin ah hian mau vel chu kan ti fel ang a naktuk lamah kan chei thei ka ring a kei hi kar leh ah exam ka nei a theory pahnih chauh ka neih avangin eh ka in en deuh nual tawh a ka ti tha dawn em phei chu ka hre lo a mahse tlemin ka inti free deuh a chhunah chuan a bengchheng lutuk a a zir theih chuang lo a dar kawhnu lam a nih loh chuan zanah hian chuvang chuan kan ka va chhuak ang a chuan ka vlog theih chuan ka lo vlog ang a vlog chu ka duh a. Auto hian ka phei dawn nih chu. Auto khan ka kal a hei hetah big bazaar opposite ah hian min drop a wide angle in kan la leh lawk chuan ka cross ang a ka cross tlang dawn chuan Mizoram house ah sawn ka phei dawn nih chu Mizoram house chu lo lang deuh deuh sawt a a uk lian deuh saw. Oh to do list interior designer pawn nula zualbawi ka channel kha lo subscribe nghal rawh umm mahse ka regu lo a thar ang tluk a ni mai a in hmeh ania hei mau a ru a ru pawh a ni lo lak tur la awm mi kan la la dawn mi nge teh chhin dawn. Stage tur an khawk khual gate zawnah hian stage a awm dawn a lehlam lehlam atanga en theih turin helam atangin audience chuan helam atangin audience helamah hian a awm bawk ang a hei gate hnung lampang zawk ania uber kan chah a kan thil lei tur sawta saw lo awm daih a lo kal na bhaiya kan uber tur ania. Min hmu lo reng reng ka vai vak vak heta hi u Zualbawi lo la awm. Tah sawn dawn che motor lo kal loh lai a. Park Circus Market ka vawi khat kalna. E ka bo peih lo. Bo khi chu ka peih thak lo aw. First things first eng nge? Vawiin chu U Zualbawi assistant ka nia. Ka thi lei tur hi a ho hi ka ti bawk sia kan kal ve vang vang a. Enge kan lei dawn kha varnish stage enge varnish kha eng tur nge stage a hnawih tur kha ami ka zawt dawn right angle in hei puan than zawrhna a lo awm leh tawh tunlai chu puan than zawrhna hian maw ka kal fuh thei tawp. Jute englo chu khita mi khi ni lo mi khita hma mi khi brush ri kha a khami a thlalak nen khan ka thil zawn harsat zia hi. Tiang mel tur hi gamchha kan zawng kuki puan a nih chu pawimawh lutuk naupang ho custom ami tur samne a ti hetah hei buara hrui kan lei zo sawtah hetah hian a ti Engha milega tiin amah a rawn au tha leh hei tah hian hei tah hian. Ka vawi khat kal nan a helai hmun hi hei a zau reuh lutuk. Rawng dawr rawng dawr rawng dawr a va vang ve rawng dawr. Kan varnish zawng hi hei hetah hian rawng dawrah hian kan lut a an lo nei dawn aniang khi thu khar mai chhung khi ac nia ka han lut a te lutuk a maw an leng chawk. Tunah hian dar sarih leh chanve ania u Zualbui nen kan inthen tawh a sawtah atang hian ka haw dawn a auto ka nghak mek midang vawiin atan chuan kha zawng kha a ni e saw saw lah chuan ka thil print tir tawp chapchar kut chibai ule tih vel ho maw. Naupang ho ken tur a nih chuan customer rate lai khan hepa hi ka dawr thin a assignment print tur a awm pawn a fel lutuk tahan xerox ah tahan mail a awm a tahan kan thawn mai a mail ah hian. Amity ho lang tur buai dan hei an silai tur an la siam chuan kei he lamah an chin a ka thil print tir kha a kenna tur a vawn na tur pangpar kuang hi a hnungah ka char bet. Tha deuh khan tilo aw. Committee ho en nawn in bengchheng lutuk a. Zing dar kua ni ni zanah pawh mu mang lo hei. Dar li velah message te lo la thawn. Mawi tak a ni. Kan usher ho hi hmeltha ania min lo pe ve kan lo vlog pah zel pawimawh lutuk. Aw a tawk a rawh u in mawi e. Dar hnih leh chanve a program then tur in chan fel thei tawk ka thei a chhuan te G R C Pu Jacob an thu sawi mek a tunah khan. Government school treatment a pek ang vekin free.